Incheina chu pheikhawk hi sang hnih man chin a ni tur a ni tih kher a ngai lo. Kawrfual hi chuti zat, jacket hi chuti zat man a ni tih kher a ngai lo. Kan rilru awm tur chu incheina chu kan chhuahsan tak in nen khan inmil rawh se. Ka thianpa chuan a duh tawkin pheikhawk man tam a lei ang chu, an in pawh sang alawm, anmahni pawn lian alawm, a pa hnathawh pawh chuti chu lawm. Kei chu hei kan chhungkaw dinhmun a ni, kan in pawh leh lo pawh hei hi a nih vangin pheikhawkah hetah hian ka lungawi ang, kawrah hetah hian ka lungawi ang kan ti a ngai. A nih lo chuan ngatinge Mizo hian a tha ber vek a inchik kan tum. Heti vek ringawt chuan kan nu leh pa ten khawngaihthlak le Christmas a hnai chho dawn. Christmas dawnah thawmhnaw kan lei leh ngei ang ka nu ka pa kei chu man to lo deuh zawk pawh ti ngam rawh u. Kan venga mi hausa ber kan venga mi hausa ber te pheikhawk bun ang zel bun kan tum hian alawm kan buai. A nei te chuan lo bun rawh se an chhungkua pawn an an enge ni an phu alawm. An in leh lo te an chhungte nihna te pawn a phu alawm. Kan nih ve chiah lo chuan i lungawi mai ang u hmiang turu. Kei tal chu midang chu kan sawi sak thei lo, keimahni tal chu. Ka te kan phone te pawh hi a tha ber hlir hman kan tum aw ka ti Mizo hian. Scooty pawh ni tho nga tinge man sang ber chi hlir, bike pawh ni tho gadgets lirthei chungchangah pawh ni a tha ve pangngai a awm. A tha ber ringawt hmang thei tur kan ni kan economy ti mai hi kan nia.